Pu Zelian Dawla South Vanlaiphai a thil tawn te kan ngaithla leh thei dawn ta e. An upa te an thil tawn min rawn chhawp chhuah sak thin a lawmawm thin hle mai beng an ti tlei e a lawmawm e tunah i lo ngaithla ang. Aw Pu Dawl chibai le. Aw chibai le. E hei inkum tha tak mai min pe thin a ka lawm hle mai a tunah kan hriat leh chak chu Vanlaiphai khua hi khaw danglam leh mak tak a nih hian kan lo hria a, chung chanchin te chu min rawn hrilh thei em le? E, a sawi a chak awm viau mai tak a hei hi. A danglam Pathian ina a thlan chhuah khua ni awm tak a ngaihna a ni tlat a ni tih ngaihna hi kan nei ve deuh nghe nghe maw? Mipui hriat han sawi te pawh i ngaithla duhtu tan chuan han sawi hi chak awm viau tak asin. Aw, aw, a lawm awm e. Chu chu Kan han sawi tan mai dawn em ni niang? Aw, pawi lo. Aw, e, tiang hian a bul han tan ta phawt mai la maw? Umm. Tun hma chuanin bung khatna velah khan kan sawi tawh khan ka hria, khawi lai maw chuan ka lo sawi tawh ang. Aw. A tirah chuanin South Vanlaiphai, S Vanlaiphai tih ni lo hianin a hming pawh hi nei chiah mang lo a, Phul khua te an tia kal khawm in an din kha ni mai a, chu khua chu a tirah chuan thil mak tak tak te hi lo awm ve a, a sual chhuah dan te hi a mak khawp mai a. Centenary kan hman kumah khan sang sangkhat leh sanghnih leh pali ah hian centenary kan lo hmang tawh a, kum sanghnih kum hian a nih chu, kum sanghnih kum hian centenary kan lo hmang tawh a maw? Chu chu kan inhnial deuh a, sanghnih pali hi ni zawk alawm a, centenary kan hmang a ni. Chulai chu sawifiah ngai ve tak hi a awm a, miten a ngaihna an hriat loh tur kha a awm a, sanghnih leh pali May thla ah hianin ni 23 24 ah hian centenary hmang mai awm hian an ti a. Sangkhat zakua 11 ah hian leilet din tur an kal khawm a ni tih a ni si a. Chuti anih chuan 24 vela centenary hman chu a dik thei dawn em ni an ti a. Mahse, thu hlui tak mai kan chhar chhuah a lo awm ta a. Chu chuan sawi hmasa kha ka duh tlat mai a. 1990 ah hian Fort Tizier an tia Tarmita hovin Darzo-ah hian Darzo chu lal awmna khua a ni a. Chutah chuan kulh ropui deuh mai an din a. Chumi an din 1990 kumah chuan Karot an va siam kha 1995 ah hian leilet hmun kan tihah sawn Karot an lo va siam tlat mai a nih chu. Chu chu a bul an tan tir an va awm hma chiah khan pawi ho hi an lo awm tawh a ni sawlai hmunah sawn. Mahse khaw nghetin an din lo va, tunhma mi pem mi pem thin kan tih a, Varṭek tlang kan tih te pawh khi an lo awm tawh a, chung an lo awm lai chu Varṭek tlang an lo awm lai te phei chu 1994 hma lamah khan an lo awm tawh si a. Khatiang vel kan nih nuai lai khanin a a dik ber ka hriat a har em em mai a tiin a lo indin chhuah kum atanah khan 1902 Din tanna chu a ni ta a ni tih hi kan pawm tlang ta a. Centenary kha ni 23, 24 May 2002 hian Vanlaiphai kum za nihna kha kan lawm ta mup mup mai a nih chu. Chutiang khua chu a lo ni ve ta a nih chu. Chu chu a chhan chu 1911 ah Khawdin tia sawi lo awm ve bawk si ah khan a inkalh nuai ang hian a awm a ni. Chungte pawh chu a khaw danglamna leh makna riau kha a ni ve. 1902 ah hian he khua hi an lo din tawh a, chuvang chuan Centenary hi 2002 ah hian kan lawm thei a ni tiin kan lawm ta, kan lungrual tlang ta a nih chu. A chhan chu leilet din tur ho ni lo khi tun hmain khilaiah khian an lo awm tawh a lo ni. Chutiang chuan lo awm tawh a, Phunhnawma hian a han zawn chhuah kuma hi kan lo sawi tawh ang khanin a hemi hma lamah daih hian a lo zawng chhuak ve ta a, Cheu ral tlang zu dintu khian Vulei phai va zawng rawh, va zawng la tia an lo sawi a rawn zawn chhuah kha a lo ni. Chu chu a bul intanna chu a ni ta selangin tichuan lungrual taka kan pawm leh inhnial nana kan hman loh tur chu a lo indin chhuah kuma hi Leilet dintu tena din tura kum 1911 a an lo kal khawm hma lamah hian helai khaw hmunah hian awm an lo awm tawh tihna a nih chu. Chuta tang chuan thil mak deuh mai pakhat awm ta chu leilet din atang khan hre lova khalai khanin thil mak deuh mai hi a awm tlat mai a. Helai phul awm dan leh ram awm dan hi awm hi chu luahtu hi chuan awm a ni an ti a, mihring an awm tawh si lova forty years sangkhat leh 892 kuma kulh va dintuten a kah rawt an tih outpost atana an va hman hmun a nia. Tunah chuan tuikhuah tlang kan ti tawh. Kan reservoir hmun a ni a, tuikhuah lianpui vanlai phaiin an tlan tur hi zo tui an la a, chutiang chu a ni ta. Tah chuan an lo awm ta a, tak tanga thil mak deuh deuh mai an tih kha sipai ho, sap sipai ho khan nia. Tlang sap sipai ho chuanin Hnu hma te leh eng emaw te thawm te pawh hi an hre fo va, mihring thawm emaw tih tur te kha mihring tawng ni awm tak te nui ri te kha an hre thin an han belh chian dawn khan hmuh tur an awm leh thin si lo, chutiang te chuan an buai fo thin an ti. Mahse tum khat chu hmuh tur awm si lo tih laiah khan hmuh tur an neih tak a chu tuna lei let Hmun zawl a laili vel lailum lai tak velah khian a niang. Pum phir hmun pui mai kha nia lei let la din ni hek suh le. Tui kha a awm a, dum pui thuk pui pui kha a awm a, sipai petrol chu kal khanin phul chin tawp a nih chu pum phir hmun chu. Rul fep nen hmu ta nian te a ni. Kha kha kan sawi tawh a. Chu chu a ding uai mai a, rul kha ni si, fep a nei si. Ar pahlui sen ang mai hian fep kha a nei fur mai a. Anmahni sipai lam kha han en chu an hlau khawp mai a, an commander khan kap rawh u ti ta. An han kap chu kah khan awmzia reng reng a lo nei lo, rifle, hmanlai rifle te kha chu thi lawt thi an tih rifle kha a nia, an han kap awmzia kha nei reng reng lo mai a, chumi tuma sipai petrol kal chu sawm an ni. Mahse awmzia nei loh takah khan an han kap thuai thuai mai, an kap tuar tuar tih tur ni chu. Tah chuan a ding sang tual tual a pum phir chung lamah khan lianpui mai khan thlang lampang tunah chuan tui khawh thla sang deuh mai awmna kap thiau a li kan tih tak mai hi a awm a, chu lampangah chuan kurung kan tih chu kurung kan tih hi tui khawh thla sang tak mai tui khawh thla tihna a ni mai a, pawi tawng a nia kan hman hi. Chutah chuan a thlawk liam thla put put mai an te hnah chang lui kan tih chumi kurung thlang lampang chu hnah chang lui kan ti tawh a, a chhak lam tuna lei let ho hi chu phul lui tih a ni ve thung a ni, lui pakhat khan hming pahnih a nei nih chu. Chu chu thil mak deuh mai kha lo nia, ramhuai a cheng thin a ni tih hi an awm hmasa tena an thu ro chhiah tlat a nih chu. A mak khawp. Mai he khua hi. Pep nei chu hlauh awm duh ve. Chu chu kan thupuia centenary thupuiah pawh chuan taimakna leh huaisenna in he khawtlang hi din a ni. An thupui chu taimakna leh huaisenna a ni tih hi thupui an lo neih kha kan centenary lungphunah pawh khian a awm a, hmuh theih turin a awm a nih chu. Kha kha thuma a ni ta selangin chu chu Pathian hianin a rawn din chhuah tlat. Ramhuai awmna te pawh a lo ni a, chumi a din chhuah a lo nih tlat na chu thil hrang hrang han sawi lan tur kha a awm ta a, hei sawi thiam pawh a har ang reng viau in ka ring a, mahse ngaithlatute kan chah chu a dawn dan, a ngaihthlak dan lo thiam se tih ka duh khawp mai. He khua hi 1962 kumah khan Model Village atana thlan a ni a, Assam hun lai kha kan la ni ta nih chu. Pu Chaliha kha Chief Minister a ni a, Mizoram khuaah khaw pathum model tur a ni tihah khan an thlang ta nalh mai nih chu. Chulai chuan in 54 kan ni. Tichuan, a hla hmasa berah khan keini pawh kan tang ve a, rangva dawng hmasa berah. Kan rangva dawn chu tha em em mai a, motor a la kal thei lova, leite ah kan rangva dawn tur min model na tur atan chuan in in sa phawt ang. A bak eizawnna tur hi chu leilet khua a ni bawk a, kan thawk chho zel ang an ti ta a, in sa turin min ruahman ta phawt a. Tichuan, keini pawh rangva lama sawitu kan ni a, bandel li leh a chanve theuh kan dawng a nih chu. A insak dan tura kha a dung feet 28 avang feet 15 tur a ni a. Chutiang chuan in in sang an tia plan pawh kha min plan sak vek a, in sakna tura kha chulaia JE kan tih chu Junior Engineer chu Pu Sangvunga Chanmari ah hian a boral ta nghe nghe Pu Sangvunga a nia ka la hre reng thin a, chutiang chuan tin Pu Lalhmuaka JE bawk a nia chu chuan a rawn pui thin bawk a. Tin a enkawltu an hnuaiah khan Muhari an tih chu Pu Chalthanga a awm a, chungte chuan min han plan sak a. Amaherawhchu chu a hmasa ho kha chuanin In chu kan han sa nil nil hlawm a, a first batch ho khan second batch ho kha erawh chu Mizoram buai khan a nang ta tlat mai a, sangkhat leh zakua leh 65 ah tuipuia zip a lo kal thleng thei tawh, tuipuia rangva an rawn dah chu a bo ta vek mai nih chu. An rangva dah chu a bo vek a. Aw, a bo ta vek mai nih chu ram buaiah khan maw? Chuan kan la hman ta lo va. Khang kha kan sawi lan duhna chhan chu Mizoram khuaah hian Duhsak dawng khua deuh mai a lo ni tlat mai a lo ni tih kha kan sawi lan duh chu a ni a. Tichuan kan sawi leh kan sawi hnu bawk a kha chumi chhungah chuanin mi pakhat Pathianin a thlan a neih chu Saikhuma, Zawlnei Saikhuma hi a ni tlat a ni. Thil lo thleng tur Zoram phurit, Zoram hun tawng tur hrim hrim mai a sawi kha sawi nawn ngai tawh lo se ka sawi tawh a hmasa khan bung hnihin a hmu a then a, Zoram phurit tih kha Mizoram buai turah khan ni ta se a chhung khung a. Amaherawhchu chu Zorama thil lo thleng leh tur, Zoram khawvar tih leh Zoram ah thim thuah hnih lo thleng tur hi erawh chu hriatthiam har kei chuan ka hrethiam lo. Hei hi a sawi uar em em a nia. Chutiang mi chu Pathianin a khua model bakah khan thlarau lam model pawh hi a pe tlat a ni. A model tel a ni. Tichuan a nihna sawi khan Mizoram phurit chhungah hian a kang thei dawn lo a lo tih a kha a kang thei tlat lo a nih chu. Kha kha lo ni ta selangin sangkhat zakua pahnih atang khan a karah khan sangkhat zakua leh sawm leh pakhat inkarah khan kum kua a lo tla a, amaherawh chu khami karah khan tu tu te emaw an lo awm thin a. Chutah chuan an thil hmuh mak deuh mai chu Pu Huat Kama an tia, Pawi lam mi a nia, Lungpui tlangah khian a thi a. Sangha zakua 61 ah khan kum 75 miin a thi tiin a lungphun khi an ziak a. Chu chu Vanlaiphai lo luahtu hmasa te zinga mi chu a ni ve a. Tuna model veng kan tih biakin pan chhohna tur kawng bul takah khian ramngaw kar deuhah hianin in kan sa e a ti a. Chu chuan ramhuaina a lo luah tlat thin a duh em em mai a, a chul hnum ve. Khua chu a lo ni, ram hmun chu a lo ni tiin khua ni lo khan a chul hnum ve na hmun chu a ni tih kan hriat chian em em na chu tlai khat chu kan ram vak a, kan in thlang lamah hian sakhi kan hmuh a, kan han kap mai chu mei alh ang mai hian alh sen vuak puat puat mai a, a sakhi kha lianpui khan a thang tual tual a, a chhungah hian chik chuah chuah hian a awm a ti. Chu chu a tu ten tunah khian ngun dawi an tia, chu chuan kan naupan lai min hrilh thin a ni ka pu in tih hi a la dam ve reng tunah khian chu chuanin a sawi thin a. Chu chu kan rin danah chuan aw an kap thlu lo tikhanin kan kap nawn ngam tawh lo va, a bo ta a, a bo dan pawh kan hre lo, ramhnuaiah khan a bo ta ringawt mai a ni, a ti ngawt mai a ni chu. Chu kan sawi lan duh chu a luahtu chuan lo awm thin a ni tih hi a ni a. Chawkedar pa hianin tuna kan thlan mual lamah khian Bangla atanga hriat theih turin an hram chuah Chu mai thin kan tih bakah hian tlai khat chu an tap ta a ti. Mitthi tah hian an tap ta chuah chuah mai a, an tap rawi rawi mai a, kan hmulthi te ding ur ur mai a tia. Tuna thlan muala kan hman khi a lo nia. Chu chu han sawi lan kan duhna chhan chu information pawh hi a awm tlat a nih chu Vanlaipa hian. Tichuan Khawhluiah chuan Kristian ni tawh sa lo kal kha an ni bawk a, 1923 kum hian a ti. Nunguni thianpa Pu Liansanga pa thuam lut a sawi a ni ta a nih chu. Chu chuan 1923 kumah hian Kristian kan lo ni ve tawh a, kan Kohhran khi 1919 din a ni a. 1923 kumah chuan Kan thianpa hian Good Friday inkhawmah hian ah tihpui ni a nia, Good Friday kha ni tur a nia May thla a nia. Khang lai khan Good Friday te an lo hre tawh a nih pawhin an hre lo a nih pawhin inkhawm banah a ti a, tiro i ram vak ang u ti tlat mai a ti. Khaw hmun hlui an awm lai chuan nia. Chutah chuan thil mak em em mai chu khami a tih dawn zan. Khami a thlen dawn ni zanah khan hauhuk hi hual reuh tuar tuar mai mak kan ti lutuk a, min rap lutuk an ti. Hauhuk kha hual reuh tuar tuar mai a, i khawdaiah hian, khawdai maiah hian ramngaw hnuaiah khawdaiah chuan a tukah chuan ani chuan rawtna a siam a, aw lumen tham salu kan hawn dawn a ni a ti ta a ni. Min sawm tlat a, zar hian min zar tlat mai, ka tlawm ngaih zui ve a ti a, an thianpa hming chu kan lo hre lo a ni chu a ti tih ah khan a thianpa hming hi sawi thin a, kan chhinchhiah thei lo, chu sawitu chu thuam lut a nia. I ram vak ang u titu chu Zamanga a ni ta a nih chu. Tichuan Vaihlo khan kan tia chumi liam chu hei thlang lam pang tawipui tlang dung lam lawngtlai kawng atanga han thlir hi chuan khilai lan theihna ah khian han thlir sela kham sang deuh mai tlar phei zui mai hi a awm a, Vanlai phai leh Darzo inkar ram a nih chu. Tunah hian motor kawngin a chhuah lamah a hrut phei a Vaihlo kan zel phei kan ti mai a, chumi a tlak lampang a tlang dung phei chu kham liam thla vek hi nia, kham sang pui pui mai a awm a, chumi a kham sang a lai lum vel takah chuan pang tawh kham tih kan nei ta nih chu sang deuh mai hi a awm a, a hnuai chu ram tha a ni a, lo atana kan neih thin a nia, a ram hmingah chuan kham hnuai ram tih a ni. Khami kan sawi chhan a chu thil mak deuh mai chu a ni a, hauhuk chu a hual reu tuar tuar a, ani chuan lumen tham Salu kan hawn dawn alawm ti tlat mai hruai chhuak chu a nia. Kan han kal ta a, tikhan ti ro ti hian min rawn zui zel ula tia silai kha keng a, vaihlo kan kham chu kan hrut phei ta ti. Kham tlangah khan puk hi a awm zeuh zeuh a nia, saza te sathar te khan awm thin a, tah chuan puk pakhat chu a tum thlakna tur atan chuan kawng thleng emaw vel tur hi a nia zu chum thlak a nia. An zu tum thla chhak a. Puk kha a lo awm ta a, chumian a tum thla chu a ko atang chuan kan en reng a, kan inkhawih pha lo chauh chu a ni mai a. Tah chuan a silai tung rawk a, a lo inring ta, pawsi a lo la ta kan tih ang hian a la ta, a rawn chhuak thla chu savawm a lo nia ti. An inpawm chawt mai a, an liam thla nghal ta mai a ti, a rap thlak lutuk a, chumi an liamna taka chu. Emai nih kan en zui ta ti. Savawm kha rit zawk a, nakinah chuan an vir thla deuh mawp mawp hian kan hria. A hnuai zawkah khan a tang ta ni ngei tur a nia. Pang kak mai tak mai hian zu deng ta a tel ang. Phel phawk mai a, uai hnup mai a lehlam pang kha. Tichuan anmahni chu an tla tlang ta ti. A chung atangin an zu hmu ni chu. Thianpa chuan he thianpa che sual ta chu he silai tlakpui lova silai hi keng ila. Nang thuam lut silai hi keng ang nge keimah ka keng ang a ti e khai kei zawng ka tlaw zawk nangmah pasal tha zawk in nia keng rawh ka tia a keng ta a che pawh silai nih chu a remna atang khan chhuk thlak an tum a a remna kha vang khawp mai a hla deuh mai kan hel a marawh chu khami hmunah kha a hriat theihna tur atanah chuanin bang kung kha a deng tliak tlat a ti. Chu chu kan hrut phei ta kham kin tawp a chu kan hrut phei ram chhe lutuk kha lo ni tawh lo va, a kham chu sang em em chu a ni mai a, a fit in teh ta ila tunah khian a lal hriat te a sang khawp ang meter tam tak a ni ang. Tah chuan an thianpa chu an va hmu ta a, savawm chuan a lo kalsan a, a bulah savawm a lo thi ve lo a, an thianpa chu a lo thi chiang khawp mai mahse a pum pial hian kan hmu tlat a ti. Huanga zu denna khan a chhe lo aniang. Chu chu ka han sawi duh chhan chu information te pawh lo deng thin leh a bul velah khian thil mak tak tak awm ania. Tun thleng khian pangtawh kham chu kham hmingah chuan kan chawi ta a, pangtawh kham a ni ta reng a nih chu. A rapthlak khawp mai a tichuan lu chu an men dawn ta. Engtin nge niang thianpa zual ko a ngai bawk si. Kan thianpa ruang hi changel hnan phah lo thutpui ngai bawk si. Zual ko tur zawk hian silai hi keng ta ila tichuan a hmun a lo awm hi chu mei kan chhem anga lo awm lo anga tichuanin a tha mai ang a ti ta a. Ka tlawm ngai ngam ngang zo ngang lo a. Savawm hnu nen kan kal tawhna ram ngaw velah khan a awm bak chek chuk si a, khami han pal tlang kha ka hreh a, a nang han zual ko la silai i keng anga Kei a hmunah hian ka lo awm ange ka ti a, chuan a hmunah chuan ka lo awm ta mai kan chhem a, thla chu a muang lo khawp mai a tia lo. Chu thil mak aw thil mak rap thlak deuh mai chu a lo ni ta a. Kha lampang kha sawi leh ta ilangin tum khat chu. F pa hnuna u Pu Vantawna kan ti a, chu chu savawmin a seh tum hi a mak leh angreng khawp mai a. Pasal tha ho kha an inpun a, an kal chhuak ta. A thianpa Vantawna tho khan savawm a hliam a nih chu. Chumi a hliam chu an va kal a, chumi ram lamah bawk chuan a nih chu. Tikhan savawm hnu khan an chhui an chhui mai chu savawm kha a lo la thi aw zawng lo mai a, a lo la kal zel a, puk pakhatah hianin a lo awm a. Pu Zadala kan tih chu chu pasal tha deuh mai hi a nia, zirtirtu atana Vanlaiphaia rawn awm hmasa ber kha a ni nghe nghe a. Chu chuanin Fimkhur ro tlangval a te u, hei sakan sa hnuchhuia hi a na mai lo viau mai a, a kawlh viau dawn a nia. A hnu ka en hianin a kawlh em mai, a tin a chhuah tlat mai a. A san kawlh deuh hian an tin hian lei hian lo thai bawk a ni awm e. Tin amah hi a kal thui lo ang, a na a na tuar bawk a ni hi, a kawlh bawk a na tuar bawk. A ti thin a, kan ngaisang lutuk lo a. Kan kal kan kal khat puk ah khan a lo awm a, Vantawna chuan a hliamtu ni lo zawk a seh tak Vantawna chuan e saw awm reng mai a han ti chu a rawn hawk phei a rawn rak phei a rawn man ta mai a ti. Chuan an rawn man mai chu kan han tlan chhe mai chu a hnunga sa sahnu chhui ho kha kan han tlan chhe mai chu An zingah pate deuh pate deuh tak mai hi fit nga pawh tling lo deuh pasan tha ve nel nawl hi khawvel dang an ti a. A bulah khan Pu Lalchhuang an ti pa sang deuh mai khan sang deuh mai a han tlan phei thing luang an kan theih loh kha an hel a kha. Pu Pu Khawvel Thanga chuan fit nga pawh tling lo patling san tha nel nawl khan a hlen zak mai a ti. Pu Lalchhuang an hlen ven tum mai chu a khawi lam a hlen lo zo tawh zawk lo a ham thuat thuat mai a an bul lawkah chuan savawm chu Vantawna seh thla pah chuan rawn lum thla a awi ka nu awi ka nu kha ti mai a kan ngawi thup mai kan thlan che rap thlak hi kan ti khawp mai chutah chuan pa pasal tha na na chu lo hriat na chu Pu Zadala chuan Tlangval hlau suh, tunge ni nih hlau suh, i u ka awm e, i u ka awm e, i lamah ka rawn kal e ti pah chuan a tlan chhe ve tho a ti an ti. A lam pan si lo chuan ring deuh hian a au a, i lamah ka rawn kal e, ka rawn chhan dawn che ti chung chuan a tlan chhe tho si an ti a, chutiang vel mahse tangkai an ti. Khang te kha thuro chi an lo neih thin a nia, sign ve reng reng tiang chuan ti thin ang chu an lo ti thin kha a lo ni a. Tichuanin tum khat chu lungpui tlang kan lo sawi thin khami khua te khan savawm an rawn hliam bawk a. Tah chuanin Pu Hrang Hluta kan tia Evangelist a kan an hming Evangelist hming kha ka hre tel aw chhan chhan chhandama chhandama pa hi nia maw chu chu pachak deuh mai hi nia. Ka pa te ram vak nen hian an intawk thut mai a, ka pa chu lian su a nia. Ka pa hi sakap ve thei tak mai a nia. Chu chuan intawng thut mai a, hei enge nin tih thian te chu hei savawm kan hliam a, min pui rawh u, ka min kalsan chu u, i chhui tlang ang u a na viau a ni awm e an ti a. Ram ngaw tang khan phul a pan tlat mai a. A nia lawm a ti a, min sawm na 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 chu ti kan kal ta ti a lam. Ka pa chuan kan han kal kha Pu Hranghluta chuanin a chhui a, ka chhui ange tia chhui hmasa ber tuah chuan atanga a hnung chiah hian ka kal a, tikini chu ulbun a nei a, ani Pu Hranghluta silai chu chehpuah awlan kan tih chehpa hmul zeh chher chhur chi kha ania. Savawm chu a rawn let thut mai a, a rawn hausa lei hi rawn hnim kun chul mai a rawn kal phei a ti. A hnai tawk an pahuai sen tak kha a ni ve, an lo cheh tir bur mai a silai khan an kau an cheh tir chu a tlawlh ta tih a puak tawh zawng lo mai. Silai a tlawlh tir hian khan savawm kha lei hnim a awm reng khan rawn dak ur a, rawn bawh tum ta mai a. Amah ka kah dawn chuan amah khanin a mi hliah tlat a luang buk khan mi dip deuh bawk sia ka kap leh deuh. Pu Hrang, mu rawh, mu rawh, ka kap ang ka tih bawk a, a ti hlei thei luat, a huaisen khawp a, sava min rawn buah tur chu a silai khan a lo nawr a ti, a chak si chu, a nawr lir tawp thei a tel a. Mai ti chuan a lum thla ta savawm chu, a lir thla zel a, lir thla zel a, a tang thei hlek lo a ti. A inham ding zo lo a ti. Savawm lum tawh lak lo hi a lum thei viau ni awm e. Chutiang vel te chu ramvah chanchinah chuan han sawi ta ilangin a a hlauhawm khawp mai a, mahse kan ti hlum ta nge nge a, a rawn tla tla tlan chho leh tur kha a kawlh khawp a, min rawn bei tur a rawn kal leh kha ulbun silai chu a lo tha em mai a, SCG khan kan lo kap chu a chelh lo ve khawp mai a, a lir ve tawp mai a tia an huaisen tlang viau chuan in tlan chhiat san lam chu a awm hauh lo a nih chu. Chuan maw? Tichuan aw a vanlai phai. A hmasa zawk mai sawi i e tlangval lo zam suh i u ka nih hi tia an tlansan kha engtin nge awm tak zel tih kha. Kha kha maw e a hmai vun zawng zawng hi a lip hi ni deuh ringawt mai a. Tichuan an mangkhang em em mai a, a kum taka kha chu ka sawi fuh thei tawh lo vang a, Vanlaiphaiah khian First Battalion sipai an awm a, kum pawn dar a lo awm ve hlauh mai a maw? Tawnah a lo awm a, sipai an tin hma kha la nia, min tin san hma kha nia, chu chuan a thui ta a, a thih thleng kha tunah boral tawh a Vantawna chu, a hliamtu Vantawna pawh chu a boral tawh tho va, a seh chu DC a awm thin. Chief Secretary pawh ni ta F pa hnuna u kha nia. A hmui a a thih thleng khan a hmui hmai vel chu a fuh tawh lo. A chuar lei thluah te hian a awm a, a lip deuh vek a ni mai. A chel hian a chel kawp a, thih lo a savawma chu an ti hlum ta lo a ni. A tlansan a, chutiang khawpa an thian hliamna nih tak si avang khan an inzawn hawng ta zawk a. Savawm lu emaw an rawn zawn hawn dawn tih hnak a laiin Pu Vantawna chuan rawn zawn hawng tlat a nih chu. Chu chu a lo ni ta a. Information lam sawi ka duh a, information hi Vanlaipai khian a nei tlat mai a, hriattirna a dawn hi a awm a. Chu chu thih Thuah hian a ni mitthi kan neih dawn hian tun hma sangkhat zakua 11 a an din sangkhat zakua 23 khan ha huk hual reu kha a awm thin a. Chutiang a awm phawt chuan hlang inzawn hawng emaw khuala mitthi emaw hi kan nei ziah an tia, a rap an ti khawp, rap awm an ti khawp mai a, chu chu hriattirna an dawn tlat hi a ni chu khua chuan maw? Chuan maw? Aw, a mak khawp mai. Hau huk kha khawi lai vel ang e hram thin tih lai sawi kha a fuh vak lo. Aw, daithlang lamah hian a ni zel. Khawthlang lam, kan khua atanga a thlang lam pangah hian a ni zel a. Chutiang chu a ni. Khawhlui lamah chuan cheural nena kan inkar tih tur a nia nga maw? Chuan heta tuna kan awmna hmuna an rawn insuan phei leh khian chuan Hetah lungpui tlang nena kan inkar lamah khian a ni thin a, chu chu keini pawh hian kan hre ve ni chu hauhuk chu ta a na. Keini hi kei hi Sangha Zakua 43 a piang ka ni a, tichuan Sangha Zakua 47 li riat velah pawh khan Kan fel ve viau tawh a, hauhuk a hram chuan e hauhuk a hram tlat mai an tia, an khur lo chauh hi a ni zel mai ni hmeichhia phei chu chutiang chuan a awm a. Khang ka sawi kan sawi lan duhna chhan a chu thil mak tak a nihna hi tirtu an awm thin tihna a ni tlat a ni. Hei hi eng emaw ti zawnga ngaihtur pawh niin ka hre lo, tirtu hi an lo awm thin. Pathian hlah pawh tiang kan tih hi thil siam te hi Pathian tirh ko an lo ni vek zah tur an ni tiang hian ramhuai pawh hi a awm si a Pathian dotu hi ramhuai pawhin a tir ve thei tihna ni tur a ni khi mi khuah khian a awm chhan chu chu lo chu a khaw hnuah khan hauhuk chu a awm ta mang lo va chumi hnua hriattirna kan dawn leh chu ralah hian kan khaw ralah khian Sakhi huk thin a nih chu. Chu chu tuna keimahni ang rual hi chuan an hre vek mai a. Sakhi a huk tawh phawt chuan a ral hrim hrim kha a ni lo a, hriang ngaw kan tia, Lungpui tlang mual lenpui kal kawng a nia. Chuta huk phawt chuan mitthi kan nei ngei ngei mai a ni. A rei lo te ah hian chu chu information a ni. Chu lo chu a dang a la awm leh a information. Khaw dang hian an nei ve em ka hre lo va. A, Chingpirinu hian khua a hel a, zing lam khawvar hma deuh atanga Chingpirinu, Chingpirinu a tih dut dut tawh hi chuan a hawi teuh a tha hlek lo mai. Mitthi kan nei leh dawn kan ti, dam lo kan awm lem lo a kan hriat pawh hian engemaw tak hian a thawk a, mitthi kan nei leh thin. Chutiang hriattirna chu Malaipa hian a lo dawng thin a. Chu chu a chhe lam thil ni sela hriattirna a dawn Pakhat awm leh ta chu Sawi loh thei loh, sawi pawh nuam ka ti i. Chung thil chu tunah hian a bo viau tawh a, amaherawh chu tun dinhmunah hian tu maina mak an tih turin ka sawi lo va. Zing tawngtai dar Kohhran panga BCM pawh khi kan awm a. Dar nga kan vaw thin a, a dar vuak hun chu zing a nih avangin englai pawhin a darah kha chu a inang rengin a ngai reng lo va, zing tawngtai dar a rik a, ui, ui tap kan tih mai hi, ui a lo u tawh chuan mithi hi kan nei hnai ngei ngei mai a ni, a hla ngai lo, chu chu information la awm reng chu a ni ta a. Tun thlengin maw? Aw, tun thleng khian a la ni, tunah pawhin a la ni tlat. Tunah pawhin a ngaihchat awm lo te an ti thin a, mahse a ni tlat zel. Chu chu a Pathian ring lo zawng emaw eng emaw rinna ti dal zawngin ka sawi lo va, awm an awm a ni, Pathian hi a awm a ni, ramhuai pawh a awm a ni, mi tha an awm a ni, mi sual pawh an awm a ni tih fiahna tur kha a ni. Tichuan kan thutawpna tur thleng dawn tai langin ni dangah remchang a la sawi leh ta la, a ngaihnawm anga a ngaihnawm lo vanga tih lamah kha ka rilruin a dawn thiam lo va, a ninawm deuh takah. Chutah chuan information pawimawh em em mai chu Zawlnei Saikhuma a ni tlat a ni. Hei hei mahniah khan ka sawi nualah khanin a hei chu a dik lo deuh ang a tih te pawh an lo awm ve a, chumi na a sawi chu ka sawi sual te pawh a lo awm mai thei a, a thih kum pawh ka sawi sual tlat mai a, Sangkhat zakua sawmnga leh tiin ka lo sawi a, sangkhat zakua sawmruk panga a thi a ni reng sia. Kha te kha ka sawi sual ngawt a, thupa te pawh kha chawi tawhin ka hria a, zawl nei atana thlan a nia chu chu information pawimawh tak mai a kengtu kha a nih tlat avangin kan thutawpna atana sawi lan ka duh a, chu chuan vanlai phai hi Pathianin a thlang a, Jerusalem chu ka thlang tlat tawh a ni a tih ang chiah hian Pathianin a kutah a vawng a, a mit naute a vawn tlat khua a nih avangin Thuhretu pawimawh tak, thuhretu rinawm tak ni tur pawhin a thlang tlat a he khua hi. Kei hi chumi hriattirna puang tura information lo awm, thil lo thleng tur hriattir lawktu information ti mai ila, chu chu a nia. Lehlam tehna chuan zawlnei te pawh kan tih te pawh kha a ni tho ta a, khalai kha luhchilh thuk lo ila, thil lo thleng tur lo la awm ngei ngei tur hriattir lawktu ah kei pawh hi Pathianin min hmang a ni a, ka thusawi hi thlasik anga khel lovin a lo thleng vek dawn a, amaherawh chu ka thusawi lo thleng hi lo buaipui reng reng suh, keimah pawh buaipui tur ka awm lo, min buaipui suh, min hriattir tu Pathian leh Keimah hi ka inkarah hian rintlak Pathiana hi a lung ka ti awi em? Keimah vang hian chu Pathiana chu a lawm em? Amah Pathian avanga ka lawmna hi a tawk lo va, keimah hian Pathian a lawm em tih hi a thu ka awi em? Ka ring nghet em tih hi inhriat a tul zia, hriattlak Pathian a nih zia, rintlak Pathian a nih zia hriat nan heng thil hi lo thleng turin min hriattir lawk a ni a. Thuchah pawimawh tak a information thin chu a ni a, tun hian a dik hle in ka hria a, a thil sawi lo thleng chu Mizoram buai tur te, Zoram chhim lam atangin kawl a lo eng tan ang a tih te, Zoram kawt chhuah tur chu chhim lam a ni tih te, Pathianin ramri Israel te a hnam thlan te a khamsak ang hian Mizo fate pawh ramri min khamsak a, Tichuan hnam ramri pawh a kham a, pumkhatin kan la awm vek dawn a ni tih a lo sawi te hi a lo thleng tur atana information vanlai phaia hriattirna lo awm te zingah hian sawi hmaih loh sawi hmaih hlauhawm tak, sawi loh theih loh sawi hmaih atana tana thil pawimawh A niin ka hriat avangin thih thua information kan tih te kan sawi tawh a. Hun lo thleng tur leh tun hun atanah hian Zawlnei Saikhumana a lo sawi thin chu Zoram hian phurit a tuar ang a tih kha Zoram buaiah kan bel tawh a, ka zir chhuakin ka hria a. Hun lo awm leh tur atanah Zoram phurit lo thleng tur ni lo hian thim thuahhnih lo thleng tur hi a awm anga a rei lo vang a, chu chu Then thianghlimna hun a ni a, Zoram thar a lo thlen dawn avanga tuarna thim tak mai, rapthlak tak, thuahhnih lo thleng tur chu a ni a, chu chu kan dai ngei ngei dawn, a lo thleng ngei ngei dawn a ti a. Kha tak kha ka sawi lan leh si thin, ka hriat si loh chu thim thuahhnih chu eng hi nge ni ang, Zoram khawvar chu engtin nge lo var ang tih hi hriatthiam har a ni a. Amaherawhchu thim thuahhnih kha chu Thim thuah hnih chhungah chuan khawchhak lam mikawlh an lo kal anga, sakhaw nei lo an ni anga, engmah pawisa kan nei dawn lo. Pathian ringtu dik tak te bulah chuan an tlawm zel anga, engmah chutiang mi chu min tih ngam hlek lovang. Pathian ring lo mite, Pathian a innghat lo mite erawh chu Zofate zingah hian an nupui duh laite, an fa Nu hmeltha tak te an fanu duat lai te pawh an pawng sual mai mai ang. Tin, ei turah pawh nise engkim dim dawn a ni lo, an ei buan buan zel anga tu thil mah an dim dawn lo. A tia chutah chuan a uar ve chu chutiang hun a lo thlen chuan nangni pawhin a inchuh ve mai dawn ni te hi a ti thin a, amah pawh khan nuih za ve deuh thin a, a ni viau dawn a. Chutiang chu thim hi Zoram hian kan bak mai angem information ah khan a tel tlat si a, vanlai phai khaw chung atana a lo sawi Chumi thupuang chhuak tura Pathianin a ruat tlat a ni. Zorama thil lo thleng tur puang chhuak leh thuhretu ni tur atanah hian tih hi a sawi pawimawh em em chu a ni thin a ni. Tichuan, a thil lo sawi hi buaipui chiam a, Pathian deuh thaw te pawh hi kan awm palh ang tih ka hlau khawp mai. A then hi chuan an buaipui viau in ka hria a, mahse thil lo thleng zel zawkah hian Pathian rin a tul zia min hriattir rawh se. Tih hi ka thuchah pawimawh chu a ni a, Vanlaiphai chu chutiang chuan Pathianin a lo thlang tlat a, amaherawh chu Vanlaiphai tan bik a sawi mipuiin a min hriatpui atana ka duh em em chu Vanlaiphai chutiang chuan Pathianin a ruat a thuhretu pawimawh atan a ruat a, amaherawh chu a thu anga amah tilawmtu kan ni lova thu anga kan awm lo a nih hlauh chuan Khawram chhimbuk ang mai hian kan awm anga a hrehawm ngawt ang Vanlaipa hi a ti thin a nih chu. Chu chu mipuite hriatah hian ka han puang ta tawp ve ngawt mai a, ka puang han ti mai la, ka han sawi chhuak a, mi nuih pawh a ti za mai thei Vanlaipa hi chu dichim duh tan leh deu sawh duh tanah chuan deu sawh tlak tak pawh kan ni mai awm ang e te pawh kan tih zawm teh ang. Khawram chhimbuk chu ka zir chhuak tain ka hria a, ka zir chhuahna la rei lo va. Kan khua chu ram anga hrem viau anga a ram vek dawn emaw ka lo ti thin a, khaw ram chhimbuk a lo tih kha. Khaw ramah chuan chhimbuk chu mi thisen pawh ei hnial lo mahni hma sial thim zinga che thiam em em, a ruka thil tih ching tak thawm nei lova ruka thil tih ching thiam em em hi a ni a. Kan vanlaiphai hi chutiang chuan kan awm palh ang tih chu a lo awm. Chutiang te chu kan nih lohna turin tawngtai sak pawi Vanlaipa hian a pawimawh a, a hriat tur thupuang tur pawh hian lemchang ve mai mai tur pawh kan ni lo vang a, chu bakah chuan amah Zawlnei Saikhuma hmang hian hlawkna tur emaw, intih mawina tur emaw, intih lansarna tur emaw pawh hi kan zawn hi a rem lo hrim hrim a, a thurinawm taka puang chhuak thin. Chu a pawimawh em em a ni tih hi ni selangin chu chu thu tawh nihna sawi leh ka duh a, a chawimawi dawnah chawimawi dawnah hian sa sangkhat leh zakua leh 68 kumah chawimawi tur a ni a, January thla tawp lamah maw chutah chuan a chawimawi dawna lo va thin kan nia chulai chuan lo va tin kan riak thin a, kawt chhuah hian a lo ding vun mai a. Hei pawh chu lo vat tur chuan ka kal ve a, sikul te pawh kan la kal ve ania. Chutah chuan hei ka chawimawi aw. Tunge chawimawi tur i tih khan chin kha. Amah Saikhuma chu Pathian a chawimawi dawn a. Chutah chuan a chawimawi dawnah chuan information tih kha khang vel thupuan kha a sawi tan tawh hle ania maw khangah khan. Hei ka chawimawi dawn a Pathian ropui nan. Hlapui tawng hriat loh hlapui pawh kan sa dawn a ni. Chu chu a tul tlat mai a tia. Bethsuri kan tih ah khian a awm thla tawh a ni chu chumi kum chuan. Tichuan kawtchhuah chuan lo ding vun mai a, inrinni hi chawimawi ni a ni a. Zirtawp ni ah hian zingah lo haw ula zirkawp tawp tlaiah hian mikhual he khua hian he kohhran hian kan hmuak anga kan mawhphurhna a ni. A tia mikhual hmuahna tur kha kawtchhuah kha hmun hnih chauh a awm, chhim leh hmar hi a ni tawp, a dang a la awm vak lo. Tah chuan kawtchhuah hian Khang lai chuan thuhriltu lo kal pawh hi an hmuak thin. Chutiang chuan kan hmuak dawn nia tih ngenna a lo siam a nih chu. Amaherawh chu a pu kan tia a pu Thangvuta hian a heng hi a zahpui ve deuh hlek a niang. Tiang hi i ti i ti mai a, a tha lo. Kan lo haw lovang, zirtawp a thi chu ui awm alawm. Inrinni ziang kan lo hawng a tawk reng alawm mawle. Thu hi i sawi i sawi mai a, i uar si a. Thudik leh belhchian dawl tak tak pawh hi ni mang si lo a, lo la thleng dawn, lo la thleng dawn tih reng mai, Zoram phurit tih reng mai, ninawm em mai. Chutiang chuan ti la ni mai, a ti ta a ni. Kha a pu a nia, Pu Thangvuta chu maw? Chu chuan a ngam ve em mai a, a dik lah tak a, Hmana ka sawi ang khan Laina tanah chuan a thusawi thin hi a uar ve bawk thin sia, a la lang lo lutuk bawk sia, a thil lo thleng tur tih kha thil awihawm hi a ni si lo, kan hlim hle sia Zoram kha engkimah. Mahse chutah chuan kan hriattir duh chu information a lo sawi a taka chawp chawp leh thil a lo thleng kha a awm ta a nih chu. Chutianga inti tak tak a nih chuan ih mi pathum hlang pathumin in rawn in rawn zawn hawng ang a ti ta a nih chu. Chu chu ka la sawi loh thin hi nia. Pu Vantawna, High School Headmaster Lalfam, C Lalfamkima a boral tawh, an boral ve ve tawh. Chumi te leh kei, kei pawh hei ka chawnah hian chhinchhiahna ka ka taksa chhinchhiahna ka nei ka tia ka chhuan ve tak em em thil ka hriat tlat zawl nei Saikhuma chungchang hian min zawn hawng ta nih chu. Zirtawp nia zawn hawn loh theih lovin kan awm tlat. Zan riahpui chi kha kan ni tawh lo a, kei chu ka keah hian ka chawnah hian A phing lai tak hnuaiah hian a rawn chhun peh phei hawk a, hei tunah pawhin a la ser duai a, Lalfamkima a chawnah mauin a zai kham phei duai a, Vantawna F pa hnuna u tho kha nih chu, kha kha a thing kih atangin thing ro tla thei a awm a, chu chuan a zu deng a, thi lo a ruangin ani kha na ber awm e. Chutiang chu kan inzawn hawng a nih chu a dik tlat mai a. Tirna vanlai phai khian tun thlenga hman atanga a lo dawn pawh hi a dik em em a ni. Chu chu tu tih nge tih erawh chu kan hre lo vang. A then chu thlarau sual ram huaina tih tir te pawh a ni mai thei a, Pathianina min hriat tir te pawh a ni mai thei. Kan nih dan tur dik tak chu khaw danglam leh khaw mak tak a nihna chu chutiang chuan rapthlak tak tak a thil a lo tuar te pawh kan sawi kim seng chiah lova a lo awm a, tunah pawh hian Vanlaipa hi khaw dang hi kan la ang mang lo tlat a ni tih kha kan sawi duh a, Pathianin a thlan khua ni si hi chuhtu ramhuai pawh hi a awm ve reng a ni tih han tarlan kan duh a, kan sawi nih chu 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 ni ta se langin kan duh tawk phawt mai dawn a mi niang. Awle awle e thang thar chu thang thar te na a kan beng van na tur te Aw ni e thil nakin thlenga kan te thil hriat reng tur te hmanlai thil mi tawh te ngaihnawm tak tak min hlui sak thin a kan lawm hle mai. Kha kha a ni e.